He video clip tawi hi a la riau mai a, in lo hre tur em ka hre lo a, tawi te chauh hi an rawn dah phawt a, en phawt ila. Eng nge hna an lo thawh tawh tih kha hmu turin kal a ni ber mai a ni. A chiang lo a khi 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 ai chiang zawk khi video ka hmu a ah hei hi a thla a video chu fiah lo maithei mahse sound hi chiang deuh zawk a caption ah hianin ka that fai vek mai ang chu nangmahni ho kha maw inchhung a awm chi awm chi a ni lo a niang. Pu Dawt sawi lai lo ti buai ti mai ang, chibai tum dah bawk ro tih kha a nih hmel hi chu ah a khatiang style deuh kha a nih hmel a rawn ti a. Ka ngaithla leh phawt ang hei. A kal pahin helaia kan hnathawh tur hi a hmun hmain hmu ve teh ang. Eng nge hna an lo thawh tawh tih kha hmu turin kal a ni ber mai a ni. Kha kha lo dah sawn teu. Tun chungah chuan amah in a ti tawh lo. A nau ten a nau te ti mai tiang a bula thu te khan kha kha lo dah sawn teu an ti ta. A CM hma chuan aman la bo ro dah sawn ro tia CM tawh hnu chuanin a nau te zawkin kha kha lo dah sawn teu. An thiam thei khawp mai a hruih huai te hi maw. La riu mai a tih fiamthu thawn an hmang zui a, boruak an ti zang khai viau a, a lawmawm e. Ahh khimi tum khian eng thu nge maw a sawi ram hrim le tih kha inhriat chak ka ring a, khawi chu khawi a kal tum nge pawh ka hre chuang lo a, tlem in kan ti ang hlek ang a, a rei lutuk loh nan ngaithla teh ang law law ina. Awle, helai kal hmang hi kan sawi fiah lawk ang a, highway a lo kal dawn a, khaw khaw ruh hian atanga kawng lianpui an lo tih tawh a khu, highway tih dan hi mak ang reng a. Khaw lian leh Aizawl inkar lampang chu engmah a ni lo va, he lampang kha hei engmah a ni lo chho leh a, khulaiah a lai ah an lo ti a, khutiang khu a ni vek dawn a ni tihna a ngai a, tichuan a alignment pawh tah tho hian a lo kal dawn ta a ni, thu kawng khu a rawn lian chho vang a, chawlai kai kha a rawn thleng dawn ta a, tichuan saw lampang chu saw kawng an lo nei ve sa ta bawk a, tichuan a kawng hi NHIDCL kut a awm. A lo nih ve avang khan hetiang ah hian khatiang highway, highway leh highway inkar lui lo awm ah khan tuna dawh kan tum ang enge ni kha aw Bailey Bridge. A thu kal lam leh haw lam khawi lo tan chuan hriat thiam har em mai tawng a duh tawk phawt ang. Ka rawn reaction zawk tak chu ka lai lo tawng kha a nia, a hlimawm ve riau a tikhan helai hian pu ven a Pavalai inkhawmpuiin zo tawh a. Pavalai khawmpuina tur pandal sak that mek Puke Vanlalvena MP in a tanpuina a pe tih hi outdated deuh hlek tawh mahse minute khat leh second 26 khi video clip an rawn dah a, kan en ve hrim hrim teh ang. Buchhandama hmel pawh an lang up a. Lalchhandama Ralte deuh tlang kawh khampuiin tanpuina atang tangka fai hlan bawk a rawn tia pandal sak upa valai ho an han tluan han en a nih khi. A mahni thil leh khan a ti bawk sawp deuh nuai leh nghalin ka hria. An han tanpuina an pe a ti hianin hei hi nia mnf ho hi maw? I zpm ho in media duh tawkin an tarlang a an pho dang a, an thil tha tih te an thil tha lo tih te pawh a ni maithei a, chu chu tiangin kan lo react a kan lo en ta. Mnf te Congress te hi an tan ve ngai. Hetianga video an rawn tih chhuah ve hi ngai. A ni lo chuan react tur hi ka zawng thin a, mnf Facebook page ah tak ngial pawh hianin Video eng emaw chu dah ve tho mahse han react hluai tur ang hi awm lo thei riau a, chuvang chuan hengte pawh hi April kan thum ami daih tawh ania hemi video hi bakah chu ka zin leh tih vel avangin ka check kual hman lo a hei chu kan dah lang ve ang hrim ani an ti thu khawp mai ti phawt ang aw. Awle kha zawng kha a ni a kan duh tawk anga a tawp phak nan hei en lawk teh ang hei hi uluk deuh in a hmel that hmel hle mai a hmel hair style zawng zawng nen dik chho zaih mai a. Bakah chu enge thleng dawn kan lo en ang. Zanin chu en chu. Aw signal a chhe hlauh, effect a bo hlauh, hmel original lo lang hlauh, pawi lutuk screenshot bawk si, live video pawh a va han zia lo ve aw khi khi ni ta ni. Khimi hmel leh hei hi original en lo hei hi effect tel hei hi original hmel chhiat vak loh khi tawng aw. Screenshot lai. Comment ah hian an tia comment leh kan en thin in ti khawngaih thlak thin em mai a kan tia van duai ve a nih hi chutiang a hmelchhia chu ni chuang lo ni hmai fang te pawh hi a dik ve reng khi maw tlang a hriam em hi hmai tlang mipa an ni hlauh a van nei hmeichhia chu ni chiang chuanin an van duai viau ang va ah comment hi chu ka chhiar vak lo mai ang a effect leh na chhia hi ka dem khawp mai a pawi zawh tan kan tia IG ah te chuan hmeichhe Thenkhat in an star nasat em kha maw kan tia. Tunge nih ka hre lem lo khi khi tunlai zawng khawp tia rawn lar viau kha nia maw ka hre lo va. Ni lo maithei bawk a. Awmzia chuan hmel a tha thei ni khitiang anga hmai a awm chuan maw hmel tha thei viau a ni. Hmel chhe lem lo ni tih lanna a ni. Thu deuh chang te a awm a, thu loh deuh chang te a awm a, keipawh nasa ka dawt nasa hei tunlai chu thu riau thu riau mai a. Tiang deuh khan mi hian an lo hmu fuh thei reng reng hi ka tia. Amah aaa mak ka ti. An lo chang fuh thei chat chat mang e. Tih kha ni chu awle tun atan chuan duh tawk ila tun tum chu ka rawn chawh chawk a ni mai a ni. Video dangah kan inhmu la dawn nia. Beisei ang pawh ni chiah lo mai thei. Sawrkar thakin MSSB a thian hnu lawkah MPSC ah chuan rinhlelhna leh buaina ti mai ang aw a rawn awm deuh va, chu chu a tan tir atang hian kan han chhiar thuak thuak ang a, MPSC chairman bang turin an phut ta rawp mai a ni. Engvang nge kan tih chuan MP MZP chuanin ni 14 2024 khan Aizawl Press Club ah Press Conference neiin Mizoram Public Service Commission February ni khat 2024 result a tihchhuah takah khan Combined Competitive Examination kalpui danah thil fel tawk lo leh chhui chian ngai thil a awm ngei niin an hriat thu an sawi nawn a. Hemi chungchang hi March ni sarih 2024 khan thuchhuah an lo siam daih tawh a. Mizoramah hnasang leh zawm tak tak latu MPSC chhungah hian hetiang thil hi hriat tur a awm ta mai hi MZP hian pawi an tih thu te pawh an sawi a ni. Tichuanin MZP hruaitute chuanin MPSC chuan a thil tih dik loh hi sawi mam tum leh evaluator te tihsualah an puh nia sawiin a muah la sela MPSC zawmna humhim a nih zel theih nan te, zirlai hna zawng mek ten an rinna an nghah zel theih nan MPSC chairman chu tunkar chhung ngei hian bang se kan duh a ni tiin ngenna Awmzia nei lo nih chuan MPSC chairman van a nih ngei theih nan a tul anga hmalak zel an tum an tum thu an sawi ta a. MZP thusawi dangte chu hengte hi nia chiang zawkin lo chhiar leh la.